Pasaltha Hrangruma, Bung 66na, Ziaktu Vincent Pachuau. Raldan tlangval te an tlan chhiat leh tak si ah chuan um zui lova an khaw lam pan phawt zai chu an rel ta zawk a. Mi pahnian man te pawh chu chhuahin kei hnu ka berin chauh thu a sawi tak lovah chuan muang lovin an kal ta par par a. Kara zan an riah leh zak zak hnuah Hmawngkawn khua chu an inpal lut ta a. In an han lut chu Darhniangi chuan mittui nen kei hnu ka chu a lo kuah. Taite, a pawi ka ti lutuk. Chhel takin awm rawh aw. I ta tur chu khuanun a la zuah ngei ang. Ṭa aw ṭiau hian a lo ti a. A u Thangmawii pawhin mittui nen a lo kuah ve bawk. Kei hnuka erawh tuar ve viau mah se, a pa kei hranga ang em chu a ni ve lo deuh niin a lang. Hlim hmel a chhuah thei tlat. Zanrian bar lai chuan Lal Kei Hranga chuan, Taite, i rilru tur chu ka hrethiam lutuk. Kei pawhin tuna i pal tlang ang hi ka lo pal ve tawh a. Nang chu kei aiin i pachang zawk daih tih i hmel hmaiah pawh a lang chiang hle a ni. Mipa tan tawrh chhuah zawh loh khawp a rit a ni lo. I kawppui tur chu i la tawng leh em em ang. Kei pawh hun lai kha chuan hmangaih hi ka nei theih tawh ka ring ngai lo va, ka ngaihtuahna hi a tawi tuk mai a ni. Mahse hei i nu hi ka han tawng leh ta a, ka lo rin dan dik loh zia chu keimah ngeiin ka hrefiah leh ta a ni. I nu hian zir viau lo se chu kei chu ka invai chhuak zo pawhin ka ring lo. Tih pahin Suithang chu a han melh ralh a, ani pawh lo nui sei mai. Kei hnu ka chuan, Ka pa, min hrethiam a ka lawm hle mai, ni e. Ka kum bi pawh la tam lo va, heng te hi min ticheltu ah ka hmang ang. Mahse hming i thihna ka tih tur ka la ti zo lo va. Chumi ka hlen hma chu rilru nuamin ka awm thei lo vang. A lo ti ve charh charh a. Lalkeihranga chuan, Mipa in i tih tura i ruat tawh chu i lungawina zanin i ti mai tur a ni, a lo ti ve hmiah mai a. Hmeichhe ho sawi tur hre ve lo chuan an melh tawn chhen ringawt. Titi pah zela chaw barin an tum aia tam daih an bar phah ta hial a. Hrangruma pawh a puar deuh a niang. Dartleipui nghengin a thu thluang duai a. A pum a zut a zut ringawt mai a ni. Vaibel pawh a pak mai peih lo, Darhniangi chuan engah puar nuam tawk pawhin hriat lo va, in mi a ei ngheng teh reng, tiin a nuih har har mai a. Dartleipui pawhin, Nia tiraw Hniangi, i u hi chu a la in ei chuar hnuk dawn a nih hi, tiin Darhniangi chu a nuihpui zui har har a, an hlim phah ta phian zawk a. Ngurhema pawh Thi tawh mai tura a inngaih tawh laia a pu tlangval ten an rawn chhan hman chu a lawm ngei mai. Kei hnu ka hneh loh zia te a han ngaihtuah let a, a tawp san mai a ring lo bawk nen. Tlanchhiat a biruk reng ai chuan lo inchher hriam ve mai chu a duh ta tlat mai a. A pu pasal tha uai thla lam tawh, a hun laia khualthang pasal tha, an khawtlang dungah chuan tluktu an awm lo an tih hial thin. Pasal tha deng ri khuma hnenah, Ka pu khum, khawngaihin nun chan min zirtir teh. Kan khawruntute hi ka en liam mai mai thei tlat lo. Ka rilru a awm tut tut reng mai a, heti mai chuan han pen chhuak chi ka ni si lova, inta hriam hmasak phawt ka duh ni. A han ti chu Pasal tha khuma chuan a melh vang vang mai a, engmah sawi dawn lo emaw tih tawh hnuah ka theihna hlanchhawn tur hi ka lo melh ve fo thin a. Mahse, inhawng taka min beisei hmel ka la hmu lo va. Nang erawh ti tak tak hmel i pu bawk a. Thei tawp kan chuang chu. Mahse i rin aina hahthlakin a khirh dawn tih hre lawk ang che. A ti ta chuar chuar mai a. Ngurhem a lawm lutuk chu a zuang tawr tawr lo chauh a ni. A ni leh ka pu khum. Thian ka nei thei ang em? A han ti leh a. Pasal tha khuma chuan, Min han en la. Ka thahrui ten min liam san mek a ni tih i hmu thei ang. Chuvangin i rilru ang pu a tih tak tak na nei lo chu ka hrual peih lo. Ka duh dan takah chuan inmal khalh hi tha ka ti ber a. Amaherawh chu thian sa beng te i lo nei thei a. Ka sawi ang rilru kha a pu ve a nih chuan rawn hruai ve mai ang che. Naktuk atangin kan tan nghal ang. Tukṭhuan bar kham veleh Kangṭek mual in pan dawn nia. A han ti leh chu Ngurhem a lawm lutuk chuan a hliam la dam chiang lo pawh hre chang tawh lovin. Pasalṭha Khuma chu a pawm kang ta vaw vaw mai. A han virpui leh chiah chu a aiah thawt a, a duh aia nain a nghat chawrh leh nghal. Pasalṭha Khuma chuan, Engah kha ti teh chawrh a mi nghah chu le? Mi dim lo hle mai ka ti. Tiin a melh vung vung mai a ni. Tukkhat chu Upa Khum pawra zing tho chu a chak tawh lo bawk nen a tlu sual palh a, a malpui ruh a bawh tliak ta tlat mai. An bawlpu chuan Sathar thling ei sela, an ni ang kum bih tam tawh tan chuan ruh inzawm lehna turin a tha ber. A nih loh chuan an ruh hi a inzawm leh mai mai tawh lo, a ti a. Chung thu Pawrthanga leh a faten an han hria chu Mi dang hrilh ve lova an pa fa hova va hai kham panga sa thar ve an tum ta a. Mak tak maiin an thil tum chu Zatlawran a lo hre ru ve tlat mai a. An lalpa hnenah hrilhin Lalkeihranga chuan, Kan pawr dawka mai mai chu aw, engah ka inthlahrung e tih vei chu le? Tiin Hrangruma te unau chu ko va. An pa Pawrthanga te pa fa thil tum leh a chhan te chu a hrilh ve ta a. Hrangruma chuan, Than reng reng pawh chu chutiang te zep chi emaw ni ngai le? Tiin Keihnuka nen chuan an insiam sawk sawk a. Zatlawra pawh insiam turin in lam a pan ve bawk a. Sangthianga erawh engmah an hrilh ve lo thung. Pawrthanga te pafa inkawt chhuan thlen chuan an lo thu vang tawh. Hrangruma chuan, Eh! Nangni pafa ho chu khawi lamah nge in chhuah dawn chu le? Keini Vahai kham lam pan kan tum a. A lo ti chu mak an ti kher mai. Thanpawra chuan, Rumvut, engei hriat? a han ti ngawt a. Hrangruma chuan, Hriat chu ka ngah ve mai. Ka hriat zawng zawng chu sawi pawh ka sawi seng nang. Inzawh chi pawh ni lo chuan. A lo ti a, a nui vur vur mai a. Hriat i nei a ni lo maw? Han sawi teh. Engah va hai kham chu panin tum ngawt chu le? Thanpawra chuan han ti lehin Hrangruma chu a nui vur vur ringawt mai si. Pawrthanga chuan, Taia, in lo hre ru ni mai lo maw? A rawn ti ve ta a. Zatlawra chuan lo chhan khalhin engmah kan hre lo. Sathar thling kan ei chak a, Vahai kham pang velah kan va bih chhin mai mai dawn a ni. Nangni khawiah nge kal in tum? A lo tih chu Thanpawra chuan, A chiang e, a chiang e. Tiin a thiante chu an mawngah a pet ang zawt zawt a. Hlim takin Vahai kham lam chu an pan ho ta a. Tlai lam ni suk chen aiin a hniam mah tawh ang tih velah chuan an tum ram chu an thleng a. Riah buk pawh an puah zawh hnuah zanriah tur an buatsaih zui nghal a. Pawrthanga chuan, Taia, zanriah hmeh tur in dap dawn em ni? a han ti a. Hrangruma chuan, Keiman aw, tiin silai nen a kal nghal a. Keihnuka leh Pawrhlawman an zui ve vat mai bawk. Thui pawn kal hmain nghal rual in nawr ngek thawm an hria. Ve hnai nghalin an thlang deuh kawr kamah chuan lei an lo nawr tur tur hlawm a. A te deuh te chu a lian deuh te chuan an nawr ngek leh tuar tuar thin. Hrangruma chuan sum nga vel bawr tur chu kawkin, Khu khu kap rawh u le. In kah ṭhelh tak leh ka rawn nawn ve dawn nia, a han ti a. Kei hnuka leh Pawrhlawma chuan an thal an kuai bial nghal pawp a. Tin vang vangin an thlah vu dun hlur mai. Sanghal chu ngek thawtin a tal vir chawi chawi mai a. A dangte chu an tlan darh nghal ur ur mai bawk. Hrangruma chuan a silai chu a tin vang vang a. Met puak ta mai lo chuan a la thla leh a. Kah ve kher ngai dawn lovin ka hria, ti teh u. I zu pan hnai teh ang. Tiin an chhuk thla ta a. Kawr kam an thlen thlak chuan sanghal pawh chu a la tal ve aih aih mai. Ding chhuak a tlan leh tur erawh chuan chakna a nei tawh ngang lo a ni. Thalfang khan a bekah leh a zak dawhah tak a fuh avangin han tlan zui chi rual a ni lo. A thih mai lo avangin an khawng hlum a, buk lamah chuan an zawn chho ta a ni. Chumi tlai chu sanghal sa thar lam tak nen zanrian barah an ei hnem tlang hle. Lenglen ar khuan hun vel awmah chuan an mu ta diak a. Mu chung chuan a tuka an chet chhuah dan tur chu an sawi zui laih laih a. Kar lovah an kal chau deuh nge ni? An titi chu a zui ral a, an muhil ta diak mai. A tuk zing hma takah thovin tuk thuan tur an buatsaih nghal a. An peih hnuah funin Vahai kham pang per vel thli thlai tur chuan an che chhuak ta a. Vahai khamah hian sathar hi an tam thin viau mai a, engvang nge ni dawn ni? Thlasik tum hnih liam ta mai atang vel khan an tlem ta riau hian a lang a, hmu mai mai tur pawh an awm tawh mang lo. Kham pangper an han lawn chho chu rin ai takin kal a lo har lo va, kham awi bung lutuk a ni lem lo bawk a, kham chan ve velah chuan puk lian vak lo a awm a. Chumi ko vel chu an hmuhna ber a ni thin a, chulai puk chu bih chian hmasa kan tum a ni. Puk thleng tur chuan hah khat chu kham panga inham kai a ngai a, ngaihtuahawm an awm lo bawk a, an kai chho zung zung hlawm a. Puk ko an thleng tep tihah chuan kham chung zawl atang chuan lei thil a rawn tla ar ar mai a. Hrangruma han hawi chho chuan Sathar pa a rawn dak chhuak chiah chu hmuhin rem vak lo chung hian a silai chuan a tin a, a kap zui pawp mai. Fu ngei chuan a inhria. Mahse engmah rawn tla thla awm lo. Ka fu ngeiin ka hria. Tin kham pangah chuan a vak chho zawt zawt a. Puk ko chu a thleng chho thuai a. Puk chhung chu han bih thuak thuakin kham chung zawl lam pan chuan a inham chho leh ta a. Vahai kham chung zawl hi tuman an la chuang chhuak ngai lo va. Engtin nge awm pawh hrian awm lo. Lawn chho zelin kham chung zawl chu a thleng dawn ta. Eng emaw ri deuh hruih hruih hi a hre leh thin a. Eng thawm nge niang aw ti chung chuan kham chung zawlah chuan a han dak chhuak a. A thil hmuh vang chuan a meng kawk mai. Maka ti lutuk chuan engmah tih zai a rel lo. A melh reng ringawt mai a ni. Harh chhuak zawk ang mai hian a lu a han thing nawk nawk a. An maimit chhing leh rih a. A men leh pawhin a thil hmuh chu a la ngai reng tho. A sathar ka chu mipa leh hmeichhe naupang hian lo thut chilhin duat hmel tak hian an lo chul hliau hliau mai a. Chutia thlir reng lai chuan mipa naupang zawk chu rawn hawi pheiin, Engah nge kan sa duat lai ka? a ti ni mai hian a hria. Hmeichhe naupang zawk pawh chu rawn hawi phei vein thinrim hmel zet hian a rawn melh a. Hrangruma chuan, In sa duat lai tih ka lo hre lo va, a pawi hle mai. Zawite hian a han ti ve sap a. Mipa naupang zawk chuan, I vawi khat tih sualna a ni bawk a, kan ngaidam ang che. Helai hmun hi tuma'n rawn kai tawh ngai suang che u. Tiin a ding chhuak a. Hmeichhe naupang chu a banah kaiin kham pang lehlamah chuan a kal liampui ta daih a. A thil hmuh mak a ti lutuk chu chet chhuah mai nachang pawh hre lo. Hnuai lam atanga Thanpawra'n hmuh i nei em ni vung vung? Khatia i awm ngai a i awm tak reng mai ni. A rawn tih lauh lauh takah chuan harh zawkin kham chung zawl chu a lawn kai chhuak a. A sathar kah let bal lam chu a pan phei a. Kal pelin naupang pahnih liamna chu a va bih leh ngat a. Mak deuh mai hian tlangpang lehlam chu awi bung vut mai hi a lo ni a. Kalna tur ni awm tak hi tlangpangah chuan a lo pawng thla zai zai mai a. Mahse chumi rapa chhuk tur chuan tereuh te nih a ngai dawn a. Chu bakah invawn tanna tur eih a awm miah lo bawk. Mak ti taka thlir thlak vung vung lai chuan Pawrthanga rawn lawn chhuak ve hlawlin He khai tai a, Hei, i lo kap reng a ni maw? A lawmawm hle mai. Kan hlawhchham ka hlauh tehlul nen a rawn ti bawrh bawrh a. Hrangruma bulah chuan rawn kal hnaiin a tlang awm dan hi nel awm loh ruk riau na nei a, a chung zawl lah hi a thaw veng phian mai si a. Marawh chu luahtu awm ang ka ti. Hei a bel dan em em hi. Naupang tual chaina thin ni awm tak a ni. Han ti lehin Hrangruma chuan, Ni e, mak deuh a ni. Kan chhuk leh nghal mai dawn em ni? Tih tur a awm chuang tawh lo ve a. Helai hi awm rengna chi pawh niin ka hre lo, a vawt vur mai a. Lo ti vein Pawrthanga chuan, Niang hmiang. Tiin Sathar ruang chu a pu nawlh a. Chhukpui mai a han tum a, Hrangruma chuan, Ka pa, khawi keiman ka lo keng zawk ang. Tiin a lak sak a. An chhuk leh ta a ni. Midang chuan kham chung zawl chu an rawn hmu ve ta lo va. Puk chhung an bih kual rei lutuk a, an kai chho ve hman lo a ni ber awm e. An riahna buk an thlen leh chuan an chawfun eina hun la nei hman hek lo. An phel a an ei zui ta a. An ei khamah Pawrthanga chuan, Kan tum ber chu awlsam takin kan la thei mai a, ka lo va haw pui ang a. In duh leh nangni chu saka tur rawn dap muang leh rih mah ula a pawi lovang. A han ti chuan lo pawm tlang viau mai bawk nen. Puar delh rual chhung vel a thut ve leh hnuah khaw lam pan chuan a kal ta a. Pawrthanga a liam hnu chuan Thanpawrha chu rawn ding hluaiin, Khaile, ngo sei tak emaw, ki ropui tak emaw ka tum ang aw? Khawi nge keimah Thanpawrha, a pawrh a pawrh a, pawrh phiang sen a? Tiin a zuang vir vei zuk zuk a. A tla leh chuan lung a rap hrual a, tukhum vawt chawrhin a tlu ta. A ke lah chu chung lamah a lek chho huang mai si a, a rohlu zawng zawng a lang filh thuau mai bawk si. A insawhna deuh nge ni, a tho chhuak mai thei lo leh nghal. Kei hnuka leh pawrhlawm a nuih za lutuk nui huk chu a rualin an hnap a dawk zawk zui a. Hrangruma pawh chu a nui vawih ve tuar bawk a. An han nui tak tak mai chu thingzara zawng lo awm te pawh an rak ve nawk nawk lo chauh a ni. An nuihza zual a reh chuan an buk thlang lamah an vaiin an inzui thla a. An thlang deuh kawr chu zawh thla zelin lo fing khat vel an zawh thlak hnu chuan mual vei lamah an pakai a, ta tang chuan inthen darh an rawt ta a. An kal darh hman lo. An thlang deuhah chuan silai puak dawp thawm an hre ta. Kei hnuka chuan, Tute nge ni dawn le? He lama ram chhuak ve an awm nge khaw dang mi ni zawk ang aw? I chian ngat teh ngu. A han ti a. Eng dang sawi lo chuan silai puak thawm an hriatna lam chu an pan ta a. A ri tang khan a hla lutuk lo tih hriain thawm pawn dim nghal viau mai. Fing chan ve vel an kal hman chauh tihah chuan nui ham ham thawm an hria. Fimkhur taka chhuk thla zelin an thlang lawkah chuan an hriat ngai loh mi panga hian zuk tuai ruang hi an lo din hual thap mai a. Thanpawrha chuan aw han thian kharin, He khai kha in va van nei ve, a thau hmel viau mai bawk sia, tiin nui sang chung hian a pan hnai a. Chung ho chuan an lo melh thap ringawt. Thanpawrha bawk chuan, Khawi lam mi nge nih reng reng a? In ram chhuak ve hrim hrim nge? Helai hi paltlang in tum zawk. A han ti leh a, pakhat hian, Nia, kan ram chhuak a nih hi. Heng lai vel hi sa a tam viau mai a, kal fo chi nih hi le. A han ti chu thianpa chuan a nghawk zauh a. Ani chuan hriat thiam loh hmel tak hian a melh ram ram leh nghal. Thanpawrha chuan, Nia, helai vel hi sa la tam asin. Khawi khua nge nih reng reng? A han ti leh a, pakhat chuan, Zawhna i va ngah ve mawle. Hriat ngai loh thil zawh vak vak hi a tha ber lo asin, a lo ti a. Thanpawrha chu nui hakin, A ni maw? Helai hi in ram chhung a ni ang maw? A han ti leh hram a, chu pa chuan, A ni emaw ni lo emaw? Enge hriat i duh chhan? Lawm lo tih hriat tak hian a rawn ti a. Thanpawrha chuan, Khai khai khai, i rawl ring miah suh. Rawl ring deuh ka be peih lo tih hriang che, eng lo va nia. Engvanga helaia rawn ram chhuak ngawt nge in nih le? In ram chhung pawh ni si lova. Tiin chung ho chu an mit takah a melh ta diat diat mai. Pakhat chuan, Tu ram chhung nge nih kan hre hleinem. Hria pawh ni ila kan tim phah chuang hauh lovang. Tiin ngaihnep hmel tak hian a nui deuh vur vur a. Thanpawrha chuan, A ni maw? Chuti chu sawi fel ngai kan nei nih chu. Helai hi kan ram a ni a. Khaw dang mi an duh duh a sapel a an vah hi kan rem ti lo. Lo ti ve hmakin chet thawh mai tur ni awm tak hian a ding kul deuh run leh nghal. Pakhat chuan, I mawl hle mai. Mahni chauh a kam thla tan chuan a at thlak deuh lo maw? Tiin a nui huk huk a. Thanpawrha chuan, Ngaihdam min dil a nih chuan ka ngaidam ang cheu. Chuti lova luhlul in chhuah nih chuan tawrh inhuamah ka ngai ang, a ti vawt ta raih mai a. Chung ho chu an vai a nui hawk hawkin, Enge tih thei in rin reng reng a, ram palai lengah hian kan that cheng a, i ruang kan phum bo daih chuan kan buaina hi a zo der tihna a ni mai, tiin a chem a phawrh ta mai. Chutah an chhak lam atang hian, E khai, in intam hleih deuh mah mah ni. Khatiang chuan a dik thei nang. Tiin hrang ruma a rawn pen chhuak ve ta. Chung ho chuan mak an tih hmel hle. An sir lam atangin Pawrhlawma chuan, In la intam hleih cheu mai a, tiin a rawn chhuak ve leh. Kei hnuka erawh engmah sawi lovin a rawn pen chhuak a. Engkhaw sawi set set lova pakhat chu vai thal tawpin. Pakhat chu a vai zui leh hmiah mai a, an innuai chu ni nghal der. Thanpawrha chuan kuk rui pah hian, Kha rawh, keimah hmawng kawn tai vang ka seh seh ka seh, tiin amah hnaih bertu chu sat burin a kun hniam a. Ngal zawn velah a vai zui leh fua bawk. A mi hmachhawn pa chu a lo tawlh hnung dawr a. A thianpa chu a nek kat nawk mai a. Chu chu Pawrlawma chuan nak hawng hawkin a lo vai zui a. Hrangruma pawh amah rawn bawhtu chem chu lo la levin a kawl hnam pawh let leh pah a, a chem kawm a vai chhuak pawp chu a thelh lo chiang hle. Chu pa chu ṭe ṭhawtin a ban a khai zawi nghal hnak mai. Kei hnuka chuan a misa tum chu sat leh mai ta lovin a chem humna chu a thlak thut a, a vai chhuak zui zawk bawk. Lo indan tum ve mah se a chem humna a thlak thut khan a chet lak a ti buai a, a dang fum fe hman tlat lo. A awm chu a vang tan zawng pai deuh siin a kak thla hlawih mai a, thi pawh a chhuak duh par par hle. An tumpui theuh te chu an che ve hman lo a ni ber. Karlova pahnih chu nunna nei lovin an tlu kawi sawi reng a, pathum te pawh chu chet la zui thei an ni tawh lo. Hrangruma chuan a hma a a ban reka a sah chhum sak avanga la then chawk chawk pa chu a kawl hnam hmawrah a awm nawr si chung hian khawikhua nge ni? Thin chak ve hrim hrim nge ni? Tawngkam hawihhawm inhman duh miah loh chu le? a han ti a. Chu pa chuan then chak chak chung hian dar lak a han ti sap a. Thanpawrha chu rawn inrawlh ve nghalin, Dar lak khu a ni si, sign va rawn pel hla ve. Tih tum dangin nei a ni lo maw? Han zep vaih teh u. In vaihlo fun ka suih tet sak ngei ngei ang che u. Lo tiin pakhat hian kan thiam lo va ni. Min nun hram rawh u. In ram chhung a ni tih kan hre lo va. A rawn ti tham vei ṭiak a. Pawrhlawma chuan, Hriat lo pawh pawhin ti lo a ni lawm ni? A lo ti ve thuai a. Chu pa chuan chhan ngaihna a hre lo. Ngawi rengin hnuai lam a bih ran ringawt. Hrangruma chuan, Aw le, nunna hi a hlu a. Chuvangin in nunna chu kan zuang. Tun hnuah mi ram chhunga sapel hi a ram neitute pawi sawi theihna a ni tih hre reng tawng che u. Kha in thiante ruang leh in sa hi zawn ula, kal bo thuai rawh u. A ti vin deuh that a. Pakhat chuan, Kan saka hi chu chang mai rawh u. Keng zui thei kan ni tawh lo, a rawn ti a. Thanpawrha chimawm a chhuak leh ta tlat. Engah inlak duh lo turin kah ngawt mai le. In khawsak dan hi ka huat zawng tak a ni tlat. Lawmpa, min lo hrethiam mai teh u. Pakhat hi chu ngal kan zum sak leh reng reng teh ang. Tiin a chem a lek chhuak leh ta. Chu mite hlau chu an khur che lo chauh tawh. Pawrhlawma chuan, Ni e. Kan ram chhungah ka tum a ni tla van vuai a kan beih thin. A sa duh vang pawh ni lova lo kah ve ngawt reng reng. Nun tlak pawh an ni leh nek lo ve. A lo ti ve bawk si. Chung ho chu inmelh zak zakin an men deuh pur tawh. An hotu ve ber lah a tlu zingah tel bawk si. Pakhat chuan, Min ngaidam hram rawh u. Kan a ti hman trawk tihah kei hnuka chuan, Thlawk bo thuai rawh u. Ka la kham lo viau a nia. Ka hmuh reng cheu chuan ka sat zui leh ngei ngei ang cheu. A rawn tih bung ve tak nghutah chuan chung ho pawh chu an hliam hup ṭat ṭat chung chuan an ṭhian pahnihte ruang chu put tumin an han bei ṭhin. An hliam nen pakhatin a kut bawr a chan bawk nen an ti hlei thei tlat lo. Thanpawrha chuan, Khati chuan nileng pawn bei ula inpusawn thei chuang lo vang. An chhip vun emaw, an lu emaw kha la ula, an taksa erawh tha takin phum ang che u. An rim a nam chhuak tur a ni lo. In phumna hmun kha kan kal leh hun a rim chhia kan hriat vaih chuan inkhua kan rawn phing chil ngei ngei ang che u. A rawn ti khauh mai a. Chung ho pawh chuan Thanpawrha thusawi chu zawmin an chhip vun chu an hlep a. An ruang chu leilai khuarin an phum zui ta a ni. Chung ho liam hnu chuan an sazuk tuai kah chu an chan ta ngawt a, Thanpawrha chuan a kimawi tha beisei lai laia tum loh zawk chan an ngaih mai chu le ti nung nung chungin a phawk zui hlawk hlawk a. Pali chan atan chuan a lian tawk lo aniang, kar lovah an chan zo thuai a, an buk lamah an thiar zui ta a ni. Chumi zan chu riak lehin tlai lamah kei hnu kan sanghal sum nga vel a kap leh bawk a. Chu nen chuan an zawh tawk phur tur an nei ta bawk a, a tukah khaw lam an pan leh ta a. Kawtchhuan thlen chuan rawlthar pathum vel hi lo awmin pakhat chuan, Lalfapa, upa Khuma thih thu kha in la hre lo ang maw? a lo ti ta mai. A damdawi tur nen Pawrhthang a kir ta kha khua thleng a. An ina pen luh chuan a pa chu biak tlak a lo awm tawh lo. Engvanga hnuk thlah ngawt nge a nih an hre lova. Pawrhthanga hamhaih lutuk chuan a pa ruang chu en vung vungin, Ka pa, i ti ho hle mai. I damna turin i damdawi tur kan zawng a. Min lo hmuah dan chu a va mak ngai vele. A ti hul hak ringawt e an ti a ni. An thu hriat chuan a ti hamhaih tlang hle mai a. Thanpawrha chuan, Ka pu a thi maw? A han ti deuh hu a. Rawlthar chuan, Aw, nimin tlai lamah khan a chhan pawh hriat lovin a kal ta a ni. A lo ti fel ve fak mai a. Hrangruma chuan, Chutiang te chu zualko te pawh rawn tlan tir awm alawm mawle. Lo ti ve supin khaw chhung lam an pan ta hmawk hmawk a. In an thlen chuan Hrangruma chuan, Ka pa, engah zualko te pawh in rawn tlan tir mai lo le? Kan lo haw hun tur in hria zeng pawh ni si lova. A han ti chu Lalkei Hranga chuan mak tih hmel tak hian, Uai, kan rawn tirh ngei kha. In inhmu lo vem ni? A lo ti si. Hrangruma chuan mak a ti viau mai. A va mak dawn ve. Tumah kan hmu si loh chu le. A, engpawh ni se kan khan zawh kan thlak avang khan kan insul pel aniang, a ti ta ngawt a. Upa khum pawr a thi atang pawhin hun a liam leh nual tawh. Kei hnuka chu a phuba lak fel loh chuan a nun a ti kim thei tlat lo. Hetih lai hian a u, a farnu Thangmawi chu Tlangnuam Lal fapain a rawn beisei ve mek bawk a. Tlangnuam Lal fapa hi sai ngur a niin tlangval induh tawk ve tak, a pa nihna hre em em, hawi sang larh mai chi hi a ni a. A bula awm a hahthlak thin viau ngeiin a rinawm. Kei hnu ka thin la dam chiah si lo chuan a u rawn beiseitute chu a ngai thei vak lo aniang. An in an rawn luh tawh hi chuan a u bulah a thu ve tlat zel mai a. Saingura chuan hnawk a ti ru thin viau mai. Hrangruma chuan kei hnu ka hnenah, Taite, engah i u inleng te lo luh ve leh? A bulah i thu tlat zel mai le, a ti ta ngei reng a. Kei hnu ka chuan, A lo thleng thlu palh ang, mi tha ni lo. A nei ka phal lo. A lo ti hmiah mai a. Saingura te hian kei hnu ka hi an hmin hmel loh viau a ni. Zan khat chu hrang rum a. Thanglura hruaia Thanpawra te ina leng chu Thanpawra chuan, Eh kha, kan insual tir dawn em ni? A lo ti nghal var mai a. Hrangruman, I fapa hian a hneh leh dawn si lova, ti lo zawk mai ang. A han ti chu Thanpawra lem theih chi a ni tlat lo. Kan fiah ang, tiin Pawrkhuma chu pawm phei lawk a. Thanglura hmaah dahin insual ru a han ti ngawt a. Ni pahnih lah chu an insual hmel lo em em leh nghal. Thanpawra nuin vin deuh thak hian A hming ngei a rawn kovin Thanpawrh, Khatiang khan i fate kha ti fo suh. Ka sawi ngun tawh. Han ti leh vaih teh. Pa i ni tawh tih hi ka theihnghilh ang a, ka vaw nek mai ang che. A han ti hlaih hlaih a, Thanpawrha chuan a mak vak vak thin. Khatin hla ruah tham loh an cham chiam ngai lo. Miin mi pangai hmuhin an hmuh phah reu reu ang che, a lo ti a. A nu chuan, Engtin mawi tih? Mi pangai ka ni lo vem ni? Tiin a beng zawt zawt mai. Thanpawrha pawh patling puia ti lo chuan a nu hlavin a tlan nui uar uar mai a ni. Pawrthanga'n, Khai, duh tawk teh u. In thawm a na deuh tlat mai. A lo ti ve takah chuan an thu ve ta chauh a. Hrangruma chuan, Thana, ka lo kal chhan tak chu Thanglura pu hi a damsam vak lo a ni awm a. An khaw lam ka pan lawk dawn emaw chu ka ti a. Min zui hman vel a ka ti hle mai. A han ti a, Thanpawrha chuan, A ni maw? Lo lam tul hi a na viau mai a. Naktip lam te chuan kan inthlo zo tawh mahna. Kan zawh chuan ka hman chu ni mai a, a lo ti a. Hrangruma chuan, A nih chuan Taia nen kan pui cheu ang a, kal tum ang aw. Duh leh Taite te thian dun pawh kan hruai ve ang a. Lo tiin Pawrhlawma pawh chuan, Ni e, pui erawh kan ngai lo turah a ngai ang, a zahthlak deuh e ka ti, a lo ti a. Eng eng emaw an sawi leh hnu chuan Hrangruma chuan in lam a pan ve leh ta a. In a thleng chu kei hnuka pawh a u Thangmawi kiangah a lo thu leh run tawh. A bulah pawrhlawm a lo tawng zuah zuah leh nghal a. Saingura chuan, Kan thiana chu i kam a kal hle mai a, a rawn ti khauh mai reng a. Pawrhlawma lah chuan hre lo ang maiin a sawi ngai chu a sawi zawm char char mai a. Thangmawi pawh nui tut tut ringawt mai a ni. Pawrhlawman a sawi zawh chuan Saingura rawn hruai zing ami Bawng Tukan tih mai chuan, Lalfapa, naktuk lam chu inhovin ram chhuak ila a va chak awm ve le. In ram lah hi sa tam hmel nasa mai si a, a han ti a. Pawrhlawma chuan, Tam tehlul mai. Daiah te hian tumpang chal hi an rawn insi leh khut khut thin a. Mahni pawh naupang sava ve in nghal phusen an phawk tlan pek a ni awm e. Kan ram hi chu satin tual lenna, chawngtin leh ri zaupui a ni ringawt alawm, a lo ti a. An awi chiah si lo. Ka awi lo an ti ngam chiah bawk si lo. Lal fapa Saingura chuan, Chutiang em em chu thil awm thei pawh ni dawn em ni? Lo ti chuar chuarin Pawrhlawma chuan, Thil awm thei awm lo tak tak hi kan khuaah hian a tam a nia. Kan tlangau pa te a vawih ringawt hian zuk tlangau thei a. A han ti chu an awi lo lutuk chu an nui hak mai. Thangmawi pawh nui ring kher mai. Kei hnu ka erawh a tak ran mai a, a kiai ve suk tih lo chu a nui zawm hauh lo. Saingura chuan inngaihzawnna thu hla lam reng reng sawi thei loh mai chu a ning ru hle mai a, sawi lan mai a duh ut ut tawh. Kei hnuka chuan aw han thian kharin khai le. Zanin atan chuan kan inkawmna hun khar a hun leh ta. Saingur, hei hi hre reng ang che u. I sawi duh chu ka awm laiin sawi mai rawh. Khatia min ning hmel kha i chhuah fo chuan kan in ve hun che u a thleng ve mai ang. Inleng lap a ni mai. Tin, ka farnu hi Lal fapa nihna te, rosum leh thil neih hmanga thlem chi a ni lo. Thinlung dik taka kawmtu chu eng ang mi pawh ni se ka pawm. Ka pawm loh mihring chu tumah nei dawn lo. A rawn ti hmiah mai a. A thusawi chu Thangmawi pawhin mak a ti deuh a niang, a en deuh ha mai a. Engmah erawh sawi lo. Saingura te pawh nui hmel chu an pu takna, an thinlung a nui lo tih a chiang hle. An tho phak phak a, Zawlbuk lam pan turin an ṭin ta a ni. An kal hnuah Thangmawi chuan, Taite, engah khatiang te i sawi mai chu le? a han ti a. Kei hnuka chuan a u chu en ang ren rawnin, Kha mihring, hawi her chapo lutuk. Mahni neih leh nihna chhuang em em kha pasal atan i duh em ni? Khatiang mihring lakah khan ka kaltir thei lo vang che. A ti hmiah mai a. Thangmawi pawhin sawi tur a hre lo va niang. A ngawi reng ta ringawt. Saingura te chhuak ta erawh chu an lung ni lo tlang kher mai. Bawngtuka chuan, Lalfapa, ram chhuahpui ngei tum ila, tihpalh ni awm takin an Lalfapa kha khum bet ngei ngei turin kan hliam ang a. Tichuan Mawi chu i duh tawkin i kawm thei tawh mai dawn a ni, a han ti a. Saingura chuan, Ka hlum tak a nia ka nam ni. Khawlian tak ni lo se chu ka kap hlum chiang khawp ang. A han ti bai bai a. Saingura thian sa beng ber Kaplawma chuan, Saia, Bawnga ruahmanna kha tha dawn riauin ka hria. Kan awm chhung chuan a u hi a hlatsan dawn miah lo. A lo ti ve a. Saingura chuan, Ram chhuahpui thei pawh an ni ngut dawn em ni? Kha lawm an tih lah kha a hmui kha thui pin sak a nia ka duh. Dawt a sawi char char ringawt mai a. Tawng vena hun pawh min pe duh der lo. A ti lui niin ka hria, a lo ti a. Bawngtuka chuan, Hei Doa nen hian sawmthluk kan lo tum dawn alawm. A rawn ti thuai a, Domana pawhin, Ni e, buan a hma kherh ngawt zawng a hmeichhe thu deuh e. Kan sawmthlu ngei ang, a lo ti ve bawk a. Saingura pawh chuan, Han tum chhin ula, ka ring chiah lo na, tum ve hrim hrim chu a sualna a awm hleinem, a ti ve ta nge nge a. A tuk zing tuk thuan an bar lai chuan Hrangruma chuan, Ka pa, Puipa dam lo chu ka va kan ve hrim hrim dawn em ni aw ka ti deuh a. Hei Taitea hi hruai bawk ila ka lo ti ngawt a. Eng eng ngaihdan ni le? a han ti a. Darhniangi chuan, Ka kal ve duh. Min hruai ve ru, a lo ti thuai a. Lalkeihranga chuan, A tha viau ang chu. Pui pawhin ka la duh ve viau chuan ka ring a. Mahse hei, a rit tawh em a. Kawng lakah inbuai palh a hlauhawm bawk si a. Taite nen chuan va kal mai ula that dawn chu. A lo ti ve a, kei hnu ka chuan hnawh haw phawt an ngai dawn a nih chu. A lo ti ve hluk a. A nu Suithang chuan, Taite, tute maw hnawh haw phawt ngai chu? A lo ti ve thuai a. Kei hnu ka chuan chawbar chawl meuh a a nu chu enin, Ka u mawi inleng te hi mawle. Ka tel lovin an rim tur a ni lo. A lo ti hmak mai a. Lalkeihranga chuan nuih huk huk pah hian, Engah i u chui ven em em mai chu le? Nula nia, a tana tha tur leh tha lo tur chu a thliar thiam ve tho ang chu, a rawn ti ve a. Kei hnuka chuan thliar a tum lo. An lo thlen tirh a, a lo nuih dan se i sawiah khan tluk a tum nghal, ka hre chiang lutuk. Lo tiin Thangmawi chuan, Awi hi Taite, i ti awm ang lo lutuk. I duhzawng thlap lo chu ka nei dawn lo reng reng, hahdam deuhin awm rawh. A lo ti ve mai a, chhungkaw lungrual tak an nih chu a lang chiang viau awm e. Hrangruma chuan, Engpawh ni se chuti vut vut chuan kan kal thei dawn chuang lo. Thana inpeih hun nghah phawt a ngai a, ani pawhin a pu zawn te tlawh ve nghal a duh ni awm e. A rawn ti leh a, kei hnuka chuan a that chu tiin an thlengpui kil lai chu a thawhsan ta a. Thanpawrha pawh a pu zawn te khua a kal an tum chu engvang teh reng nge ni a phur em em mai a, a hlothlo te chu a chak pur pur hle mai. Amah puitu Hrangruma pawhin a mak pur pur mang e, i hmanhmawh mah mah, i hnu lah chu a phuai em em leh nghal a. I hnu chul mam reng rengin ni ka leng mai dawn alawm, a han ti a. Thanpawrha lah chuan, Hmanhmawh hi tlai lohna a ni. Tlai loh hi mi pangai tih dan a ni ngai e, a lo ti sam et mai leh nghal. Nilenga Thanpawrha te lo an thlawh hnu chuan tlai lamah vau an lut a. Hrangruma chuan sakhi zang hang chal zet mai a kap a, an hlim viau mai. Thanpawrha chuan, Lawmpa, naktukah chuan kan inthlo zo dawn tawp lo mai. Naktip kan inthlawh thlen leh chu a ngai dawn a ni, a han ti a. Hrangruma chuan, A pawi hlein em? Chuti em em a hmanhmawh vut vut thei pawh ni lo ve. Muan chan lutuk pawh tha chuang lo va, a lo ti ve mai a. Thim hma deuha inthlengin sakhi chu an chan nghal a. An chan zawh chuan an insem a, Thanpawrha pawh in lam a pan ve leh ta a ni. Lenglen ara khuan al al rual chuan Keihnuka leh Pawrhlawma chuan an thut hmun an thawhsan a. Tlangnuam Lal fapa te chet chhuah hmain an che chhuak leh phat tawh. Val upa in thu a sawi zawh meuh chuan bawhbel an bawh chhuak chu a ni deuh der tawh awm e. Kal nghal vang vangin inah an lut a. Kei hnu ka chuan, Ka u, zanin chu min lo melh rang tawh miah suh, a han ti nghal ngawt a. Thangmawi chuan, Le ngawt ngawt thin che hian, ka pa Taite hi zil deuh teh u, a ti lutuk dawn a zahthlak, a han ti deuh hmarh hmarh a. Lalkeihranga te chu an lo nui vur vur ringawt. An rin lawk ang ngeiin Saingura te pawhin luan rawn dil ve leh ta duk duk a. Pawrhlawma chuan, Lo lut duh lo mai rawh u, Ti teh u, u Mawi. Leikapui lam mawi nghal mai ang u. Ka pa, a pawi lo tiraw? Tiin Lalkeihranga chu a melh deuh ha mai a. Lalkeihranga pawhin, E khai, lawma tih ang ang kha ka pawm vek e, a lo ti ve mai bawk a. Thangmawi chuan, In va chim awm dun tak em? Tiin a nui ang har har a. Leikapui lam chuan pan zui ta a ni. Zan danga inthiar fihlim nalh thin Darhniangi pawhin a zui ve chat mai bawk. Thut hmun an rem fel hnu chuan Pawrhlawma chu a vai bel pak khu luih luih chung hian, Khaile, eng thu ngein rawn sin luh le? Zanin chu hmangaihna lam kan kai tawng chu maw? A han ti nghal ngawt a. Dohmana chuan nuih hak hak pah hian, Ni e, hmangaihna lam chu kai a hun tawh tak zet a ni. Chutih rualin thil dang kan zep hmasa lawk teh ang. Mawiin a beng lo chhungawng rih deuh mai se. A bengkhawn zawng a ni ve awm si lova, a rawn ti zat zat a. A tawng dan rengah a patawngkam haihchham lo tak a ni tih a chiang hle. Midangte chuan an lo melh thap mai bawk. Aw han thian leh kharin a sawi zawm nghal a. Lal fapa te thian dun hi hei, keini thian ho hian ram lamah inhnung zui kan chak tlat mai a. Mite bulah Hmawngkawn Lal fapa kan ram chhuahpui tawh tih tur nei te kha mi zingah hawi a nuam dawn em asin, a han ti a. Pawrhlawma chuan. Chuti chu khau chher ngaw lamah zan khat riakin kan kal dawn em ni? Huai ho nena riah run rem tlan pawh a chak awm leh tawh lo, a lo ti a. An fiamthu ah ngaiin Kaplawma chuan, Ni e, khau chher ngawin tihah chuan kal ila, a ki tha tha emaw, a ngho sei sei emaw kan thlang ang chu, a lo ti ve a. Kei hnuka chuan, Inti tlat ta chuan kan kal pawh a ni ang chu. Kha lam chu thu kan ti tlu nghal ah ngai ila, Lal fapa kam chhuak ngaihthlak a hun ta in ka hria, a han ti deuh kher a. Saingura chu a lawm lo viau na, nui sang chung hian tun tum kan nula rim chu rilru pawh a sawi theih lo a nih hi, vengtu nei tha bawk a. Han tiin Bawngtuka chuan, Awm lo angah ngai hmak mai teh, kawng dangah awm lo, a lo ti ve dut a. Saingura chuan Thangmawi chu han melh thin. A sawi duh chu sawi a han tum a, a thei ngang lo a niang. A nui suk a, engmah sawi ta lo chuan a ngawi leh ta reng ringawt a. Chumi zan chu zan dang aiin an boruak a tang lo deuh niin a lang. A tuk zing an tho chu Pawrlawma chuan a u hnenah, Ka u, vawiin chu nangmahin lo tho mai ta che. Ka aiawhin Lal fapa rawn tirh ka tum dawn nia, a han ti a. Thanpawrha chuan, Enge tih tur i nei em ni? Thlawhhma bak kan ngah chiam tawh lo va, naktuk lama zawh ngei ngei a ngai asin, a lo ti a. Pawrlawma chuan, Tlangnuam Lal fapa te ho khau chher ngaw ah luhpui kan tum a, an sim chiang ang chu aw, a han ti chu an tawng lo hre pha a, a nu chuan, Ti lo lo a nih chu, a lo ti vat a. Thanpawrha thung chuan, A va nuam dawn ve. Lungṭhiang awmna laiah khan riahbuk sualpui ang che u. Ka tel ve chak hle mai. A lo ti ta daih a. Pa ber Pawrthanga erawh chuan pipe pupe pawh ti lo hian a lo ngaithla liam vel mai mai a. Tukṭhuan an bar kham chuan Tlangnuam Lal fapa te pawh ruahman ruk nei tha inti tak hian an phur hmel hle. Khauchher ngaw lam pan chuan an inzui ta dam dam a. Hrangrum an zui tura a tih tlat avangin Chhinga leh Thansanga te an tel ve bawk a. Khauchher ngawn han lut chu boruak a lo dang hlak mai a, a vawt deuh vur a, a uap deuh churh hian a hriat leh nghal a. Chhunzawm zel tur.